Mo kawr fual var mawi tak mai ha in ziazia chuan a pasal tur fu chu alo nghak vanga a nui hmel mawi tak atang chuan a hlimzia a lang chiang hle mahse rinlo takin fu chuan ziazia hei nei na hi tih tawp ka duh ani lin leh fu chhungkua te hian innei thutthlung nei mai ila fashion mai ini si a hi u nau nu lini zawk hi ka nei mai angai ani ani lo chuan fu chhungkua tang hian ro engmah ka chang dawn sil lova alo ti ta thut mai chu kan inkar hi ti tawpin ro zum chui thlang ta mai emaw tiin chapur rin ziazia chuan alo zawt leta ka ti pal poisa engzat nge idu ka pe mayang che fu chung ko ro sum tel lo chuan engma ka ni lo ka du che lom ma se engma nei lova bulchan chu ka hlaw ani nilove engma i hnen atang hian ka duh lo nang chau hi ka duh chia sin mahse tuna chuan ka hre thiam ta he pheikhawk pawh hi ka size ani lo hrim hrim bawk mangai na kawrawng mai min lo hlana ka lawm e a zum bun chu phawiin ziazia chuan a paih khuma ka kut hliam na chan pawh hi silo competition kan nei hma zana kanu in tuisawa min leh khum wang ani a lini zawk chak tir a tum awangin mahse chu wang chuan lini chu i thlang ta zawk si a in chhir lo la hlim rengang che tap chungin ziazia chuan a kal sana fu chuan dan pawh chu tum liam lo chuan a thlir liam ve tawp ina chhuah san dawn chuan a u nau nu lini khan in tur alo pe a damdawi alo tel reng mai chu lo ni in pa pakhat chu zui tur chuan a hrilh nghe nghe chuti laiin Mr. Hua an ti mai Hua Group CEO chu baifui chuan bodyguard ani awanga yai deuhin a nei duh lova rampawna a kal bo sam ta dai mai in ngai zawng an nih lem lo awang chuan pui alo ti bik hran lova ani na thupin nupui tur alo zawng mek zawk alo ni chutia an bula kar ding ta renga chuan zize hlau thawng chu a lut ta ringawta min pui ro khawngai takin ti in awangen chhuak vat mai ro tiin Hua chuan nam chu alo tuma mahse a chhiawr lai chu a hmuh takah chuan kawngka chu a kal sak ta zawka ka chan him che chuan min rulh let a ngai dawn ania tiin nupui atan chuan ava nei zui ngal ta a mut pui zui ta bawk zinga zizia i lo harh chuan Hua chu alo lam u hila a business card atang chuan Hua Group bodyguard ani in a hria a lehkha hnut chhe in Mr. Hua min pui awangin ka lawm e mahse bialpa then hlim hlawlh ka ni a kal thui turin ka lein pe lo ani zangna dum nan ka thi hi ka pe mayang che tiin Hua chuan chu thi alak ral chuan an naupang lai a hre chhuaka ka pa thi a kanu la in pasal dang anei ta mai si a khawpuiah kan awm dawn a sin nakina min lo zawng chhuak ro inupui ni ka duh ania tiin hmeichhe naupang chuan a nge na ti riang mai min lo ngak ringang che tiin a tiam nge nge ni kha kumri lai chu liam ta reng mai zizia le fapa te chu rampawna tangin an khawah chuan an lo haw ve ta a thian nu fe fe chuan alo hmuak anin hmuh kha tiam awang chuan lim takin an richel chu la vanduai tlak takin zizia chuan brain cancer alo nei tlat mai a doctor phei chuan kumkhat vel bak adam tawh dawn lo thu alo hrilh bawk chu thu a han hriat ve takah chuan fe fe pawh chu a lunga chia in a thian nu pawh chu a lein a hle a chutiang natna a nei awang chuan a fapa chu a pa dik tak Hua hnenah chuan hruai kira enkawl tir a tum alo ni mahse bodyguard ve mai ani awangin a thei ang tawkah sumlo tuak sak ve hram hram chu a duh a music competition audition lo awm turah chuan tel ve a tum ta ni a tukah chuan Hua Group Company building chu ava pan ta a khwal chhawt hnenah chuan Mr. Hua hmuh duh thu ava hrilh appointment siam hmasak a ngaih thu in alo chhang a bodyguard mutura an lo strik viau mai chu mak a ti viau a hming chu Lizizia ani thu te hrilin Mr. Hua hnenah chuan kumli liam ta a anin nei tu awanga a hriat mai a rin awangin hrilh mai tur chuan a hrilh a chutiang ngaw ta theilo thlakhat vel tal chui nga nga yang alo ti le awang chuan lungnur tak chuan a hawsan khwal chhawn nu la chuan anupui ani chu alo ring lovin a business card te chu a paisak ta dai a an pu chu alo be se ru ve ring chu lo ni
Thlakhat chu a ri em awangin hmuh dan tur kawng dang dap mai chu tha in a hria a huapo in a rukin a lo la zawng reng a thi bek te pawh kha a lo la kul reng bawk zizia kal liam tur chu a hmu hman thuak a mahse kar atanga a chhuah meu chuan a lo pil bo hman tawh si music competition chu wa group boss sai a lo ni a in church tan a u fapa Jeremy chawrat nge nge Jeremy hian a patia chu nupui nei vat vat tur chuan a tur seka chu hun manna pawh chuan tel ve tur chuan a sawm bawk nula fingle talin nei tha tak tak te an lo fuan khawm le dawn awangin a pi chuan tel ve si a duh bawk ani in lama chuan fei chuan a fapa chu lo awm saka chuti laiin ani erawh chu in ti siak na lama chuan a kal thung eng anga talin nei tha pawh tel ve mahse lini bak chu pakhatna ni thei an awmin fu huaia chuan a rin lo thu te a soya lini pawh chu a lo hlim hle kumli lai inin hual tawh si a engtika nge inin nei dawn tia an zawh pawh in pakhatna kan ni huna ti in a chhang chuta fu chuan zizia chu bia in khawngei awm bo deya khaw lei chang thei ngai si lo ti in a lo zawta ni e unau nu i ri lutuka kanu nen pawh i thi toy mu kan ti hiala sin ti in lini chu lo in rol ve ngal nang nun nuam takai nun lai in engtin nge mo kalo thi du bi kang le ti in zizia chuan a lo chhang le deuh fak chalo pawh i tum taw ngai awm si lova i lo tel ve du mai mai ani linin a ti le chuan lo boy ve du su tin a chhang le a angai to wang zawk che ni kha tel ve lo mai ro sak lo chuan xiaomi ti mai mai ang fu chuan a lo ti ta ka chuan dik tak ka in el na hi kalpui ani phot chuan tunge nuyanga tunge xiaom ti don ti chu kan shemayang ti in a lo chhang let ve le sak ala sual thiam reng ani kha ti in lini chuan a rel zui shama mipa tlem te chawin anung chang hi chu an hre thiam theiang fu chuan a lo ti ve bawk ila du reng zawk te hi ni lo mo deuh lo mai a enga tan ma ka ngai to lo nia i chen nu chu tu man an du to lawang lini chu contestant number 7 ni in silo chu thiam takin a han tum hlar hlera Jeremy chuan pate khinu khi a thiam a sin fu huaya nupui hual ni ma se i du phot chuan i chu sak thei shim shimang avati sur sura ngoi makro khatiang thil thalo i soile ni chuan i lei kha katanang ti in huwa chuan a lo mil rum hle me chedang dang a soi mu te chu ngai theilovin ka me chedu chuan ro puina le thiamna ama mo velo tu me chia ma hian an tluk zo ngai lawang nupui nei lai kani hi midang mi soi pui phet tum to su tile mukin hosan da yatuma ma se chuti lai chuan linji zia chu lo langin shelo chu nal takin a lo tum ta a alo let le chuan huwa chu atilom hle anno pan laia nei alo tiam to me chiang e mai kha ani tlat chu wang chuan changdang akan san thei thlot lo ani lini la chuan in nuk dok mai ro lin chung kwa iti ming che mai mai ania ti in pakhatna ani le nge chu ain be sei hle zizei po chuan result chwa ma chuan engma soilok the ni lo I aya po katling nol mai the sin alo ti ve ngat bu chu ka chu sak to chi a kanu mangai na I chang to lo boka tuna po hian ka chakle thowang hai chinga hian nam ko chuak theilo turin ka siam don che ani ani mo kan lo enang chu an in chang to khle an ho tur chu lini le fu te chuan an ruala ho ve mai tur chuan an soma ma se adu lo huwa a lo tlan ve thungin kan pu ka thla zo chi a lo chuang ve ro ti in a lo som ve le biak na hun rem chang an hei ta nga in zizia chuan a lo rem ti ve mai a ma se engma chu soingam le ri lo akal san dei awang khan a in thiam lo hle wa zawk chuan a number te chu adila chuta zizia chuan tu emo du ine yem ti in a so ta hlol mai o ne ye hun rei taka ta to ani chu ka du ani ti in a lo chang ani chu mangtha photle ti in zizia chuan a kal sana huwa ero chuan a pe chu kholin ka du deuh khan min du ve huna kalo shwai ho em mang ti in a shil ngal me chedang dai adu anga angaya wang chuan
Zizia chu a inthiam loin inthiar filim dei mai chu a thlang ta zawka chen vat vat pawh a duh bawk baby pawh chu a thian nu fei fei enkawl tir mai chu a duh tawh amah chu a duh ani tih a inring phalo hrim hrim ani hua an in hmuh puiah a sawm pawh chuan a hman loh thuin a chhang ta zela a fapa tan chuan in lei sak a duh a installment in down payment nuai thum a pe phawt anga million khat chuang man flat chu a lei sak thei ve mai chu a in be sei mahse tunah sum an mamawh tho bawk si chuti laiin Peter pakhat hi na thawk te chuan hruai chhuah tumin an lo hawa pawisa nei hlei lo eng in mai le thei lo nang Peter le ngal ti in a lo an khum hmia hmia mai ka lei thei reng ka bengkar dik lo zawk ka lo ken wang mai mai ani ka ti tawh kha ka tupa ka khawlanga a lo thlen hunah kan lei nge nge yang ti in pi chuan a lo chang let ve tlat bawk si mahse a phone te pawh chu lo paisakin lem chang ang chuan a ngai tlata chutah Zizia chuan lo khawngei hle in an ho dan vel te chu video chuan a lo la veka pi chu an ti buai lian ni chuan internet lama postmal phawah chuan a ro zui a that thu in a lo changa a phone hman sak a lo dil let hello ka tu patuat ipi hian mo sit le nek chep ka tok tlat mai bilian khat nen khan min lo chan him ta che ti na shela thamwang taka lo ngakin thingpui te a lo invel der der to mai chulai villa chu ale zo vek thei thu te chu a hril boka Zizia chu hlau thong deuh ho mai a lo rut ve chen thung lungai su hua chung kwa lom kan ni min puya wangin in sawm pawh kan lei sak ve thei reng che ania i duh phawt chuan a lo la ti ta deuh deuh ni lo ve ka pi lawm an engma ngai lo ani le bial pai nei him pasal ka neya mahse kan in koprem vak lem lowa in then kan tum deuh ani afamak ve i fel te reng nen i pasal thiam lo vek ani ang mo ni lo ve keimah zawk hi ania ani i pasal chu then la ka tupa hi i hmu duangem ani pawh anu puina kalsana a hmule chiana in ka duh pui vak tawh lo mi tha ani hmel lo tlat an sui dan atang chuan an chan chin ni na in ang ti riau na ani na in Zizia chuan a chang lem lo a ruk chuan a kalsan ta daya hua te an lo thlen pawh chuan a awm tawh lo hua group nei tu te an ni chuan hua kha bodyguard ve mai ani si a thil a kal buai chhawanga a hna te hial a chan pha a hlau ani pi chuan peche fel tak a ton thu chu lo hrilh mol molin in hmu tura a duh thu te pawh chu a sawi boka hua erawh chuan ka hrilh tawh chi kha ka pi nupui ka nei tawh a tlai tawh si a va haw phut mai te ti in wheelchair hmang chuan a zawn haw tir ta daya chulai hmunah property zawng zawng te chu lei ngal vekin dawr nghak tu sual deuh pawh kha a ban zui ngal Zizia chuan hua chu khawin sangna dum nan chengnuai khat pek a duh thu a hrilh chutiang mai mai ang lek chuan mo min lo ngai kumli chhung zet chu ka lo hmakin ka zawng thin che sin a tih pawh chuan in then ka duh wang zawk ania a ti li a hua thin rim chuan in then na lehkha te chu pot che vekin ka then dawn chuang lo che ti in a milh run mai hawkawngah chuan music competition ah khan semi final ah a luh thu an lo hrila lim takin Zizia chuan hua chu a hrilh ve ngal ani erawh chu a ngawi reng thung a in bul thleng chuan thla le in a bank card pek te chu a pelet leh bawk a rum em awang chuan Zizia pawh in then lam chu a suinon le ngam tori lo a in bulah chuan anu khan a lo ngak reng tawh a in tih siak na atang khan in hnuk dawk nga lang che lini pawh a tling ve a hmu chi chuan a perform tha thei lovang tih ka hlau ania a lo ti ngal hmia he competition tan hian rim takin ka in zir ve a lini wangot chuan ka ban san lovang Zizia chuan a lo ti ve thung anu chuan bengin ka thu i hnial ngama mo i palin an fa ang che in a enkol sei lian che a thatna a rul let ve turin ya sin a lo ti le kum tam tak chu atan ka thoka ka rul let ve na sa to bo ka lom le a ti le po in chutiang ka ngai poimo lo i chak don chuang lova min te sak tam mai mai ani kanu ve thawi ni kha enga tinge min hmu niam bi ke mem soita mangai lo i ban san don nge don lo a tha e ani chuan ti in ticket chu anu chuan a po chel sak ta veka
chumi ticket tel lo chuan in elna chuan a tel thei dawn si lova ZJ chu a rilru an a hle ruah lo sur zuin anan a huh veka mahse hua chuan nihliap nen alo ngai ven zui hlo mai enga tinge kanu hian min hmang i ve mi alo le tiin alo tra khum lungai su midangin hmang i lo chema sila ke chuan ka hmanga I ringang che tiin hua chuan a hrela mahse mak alo ti hle alawng buk si an naupang laia a thian pa ziobe angei mai kha alo ni ti a hriat hnu phei chuan alawm zual reilo te a boral mai tur ani si a alawm erawh chu a fam kim thei lo a ticket thler chu charkhawmin in elna hmachhawn tur chuan a charkhawma avakal pui lui hram mahse vengtu te chuan an lo pawm sak thei tawh si lo linila chuan khawngei a hnekin alo nuih zat hle a kachak hunah chuan alawmna party ka siam anga kalo sawm ve dawn chenia alo ti ham ham ZJ lu hai chu a tlu chepa fu an alo dang hman he competition hi hua group wai hotani a an president hna kangin sak che chuan a rem ti mai the sin alo ti chutiang ngai lo ZJ chuan alo ti thunga lu tla zel lo la in thlak danglam ve ro bulte po kan la tan thale thei mai the ania full group president kan ni to hi full chuan alo ti le tuna chuan pasal ka nei to a khatiang thu lei lo kha I sui le ni chuan a poi viawang ti in ZJ chuan kal san atuma tunge chu chu kanu pui hual hlui ni ti hi a shelovem ni tina lo zot bodyguard ania kalaka fel khop mai min ti buai lo la I him zo ka ni mai chutia anin nya lai chuan mi pa pakhat lo kalin wa group president chuan ticket tel lova in elna a telve a phal sak thu aron shil ta hlo maya thatakin ain bua saina ai ma a tha chuan ava perform thei ta hlo mai alom em awang chuan ama lo ngak ring tu wa a hmu ve le chuan a kwa nga la final alut le alo ni wa group president chu alo biak sak ani te chu ringa wa la chuan in puan mai chu alo tum ri lem lo fapa an nei to thu chu shil atum lai takin wa chu pi chuan lo khola anu pui lui chu adu pui to lo thu le ama pui tu zo kha muturin ruah manna alo siam sak tiam to thu alo shil ho khonga chuan zakru tak chungin anin kai vela hua chuan achala chuan lo fo sakin mutui ative supa an hlimru ve lutuk Jeremy po chuan apati an anupui kumli chung azon to chu ZJ chu alo ni rin te sha chuan alum pui hle a achungchang dik lo taka internet a thedar ani chungchang te chu a shil ZJ po chu thuthar la khom tu te nen chuan incomin semi final a atel dana chuan thilfer tok lo omem ti te chu an zota a u naw nu lini pasal hwa chu pui ang te chuan an soina thuthang te chu adikem ti velte an zot bok kumli liam ta khan fu hwa yanen hian kanin hwal to a lini nen hian anin kople ta zo kani competition a po khan fer takin katel bok in oilo chuan hwa group po in zo theyang ti in alo chang ve mak do sui su ke aya she chiang tu che anom lovang inu kani hi ano panlai chang tu in a u naw nu lin hi ail em ema ati du da le thin bokani anu chuan alo ti le tatlat mai hetianga iche du wang hian nangle ke hi nu fa kan ni thei to lowang ZJ thin rim chuan alo ti ve ta biswal takani hi nu te po za lo inel na po hian tel ve to su se ti in abul velami te chuan awral ta dual dual maya an thaikin lai te chuan an vombok lini chu alo nui vel ma se huwa kha alo kal lawa ZJ chu aron kai thovat reporter te la chuan wa chu lo shelovin Jeremy azok chu an lo bor nga lui luya nuziangi chuan ZJ chu alo hek sot sot bok lini ero chu afak hle ma se preliminary result an han en chuan ZJ chu che thabera puan lo ni in mak po amasang bera zak tak chuan lini te nu fa chu an kalbo ta dai mai huwa po bodyguard tang chuan la om chun zom zelin reporter te hne na chuan thudik tok lo chu chhuat to lo tur chuan a hril nge nge Jeremy chuan kar chu khala
CEO mani a kar inkhalh a hmuh voi khatna ania wangin fel a tih thu zizei chuan a hrilh nge. Lawm thusawi na zanriah te a khelai bawk. Jeremy la chuan a pate chu a run lui pe bawk si a zizei number te chu a dil vel. Hua chuan lo melh rum hle in a ke a chuan na takin a ra sak vaka a au thot mai. An in na sa dewa zizei po chu a rui ta viau mai. Jeremy chu CEO emuti in. Hua chu bodyguard mani se na lau tak tho tir lo sham tur te chuan a ngen saka. Hua chuan a rui to ni ti sha in a pom ho zui ta dai. Mutirin a chatla zui chuan i deuh mai. Hua lung oi lo chuan lini soka a che da moi lo taka wang khan in elna changa ban ngal tur chuan thu a pe. Lunaburin zizei chu lo hara hua chuan ei tur a lo pe ngal. Zan lama chuan eng thil chalo ma thleng lo tia sha chuan a thla muang huaya. Anu in lo kholin chung ko choi khom na chuan lo ho vat tur chuan a lo shil. Ka thui oi lo ani chuan nunwa mini hau lovang ti in a lo vo pa. Zizei po chuan an ina ho phot mai chua tom ta a ma se hua chuan a zui ho ve tlat thung. Linril runa chuan in ti hlum a lo tum ni om takani. Anu le a pasun te chuan a thiam lo veka chuan an lo mo pu le a. Ama thang kama ama auk ta ni kha eng tin ma ka ti buai lo kha ti in a lo chang ve tlat. Anu la chuan iu nau nu ni hi nang bodyguard mai nei ai chuan alak tlak sok a lo ti deuh khera. Enge chu cho poina ruk le e ruk na manga e song ani hleinem zizia in a lo ti ve dek ka. Chong tam lutuk mai ti in chopstick chuan akuta chuan a lo vom. Hua thin rim chuan glass no chu chhuata chuan a vom ke ve ngal. In tina le ani chuan a poi khopang ti in a shok zui. Nang ve mai khan in chung ko ina khati khan chet i lo thonga mamo ini na shero palin zu chuan a lo ti ve a. Zizia in tuin a maya lo the sak ve le. Ka pasalanya pusit mai turin helai mona hian ka lo shwai lo. He ina po hian ka lo ho le to ngai lo wang ti in an ho san ngal wang. An fanudam doi ina omme grill ru thoi dam nan chuan kong khat che ti then nei ta. Mr. Huan ne na chuan in ti siak na tel tir ve sham tur chuan ngin an tum ta ni. Tuna chuan hua po in zizei chu an ina shwaya a chung te ne na mel sha tir chua du ta a. Min du lawang ti ka hlawa ni ti in zizei chuan a lo nar zet na in. Lungai su a tul pot chuan ka chua san ngala ni mai an du e me mang che ti in a lo nema. Rem changa in shwai ho chu an tum ta ni. Lin chung kwa te chuan hua chu mutumin company a chuan an vakal tange ya. Hua chuan mai chana chuan lo mudu lovin an ho du bok si lo chu. Voi za ching chi sila an tel ve thei mai thei ti in a secretary chua shil tira. An lo shi hle mai. Ma se lini chuan a tul pot chuan eng po ti mai tura a lo ngen tlata wangin. Ching chi a bok kopin chua ta chal si meu chuan. Voi za lai chu an butat lau maya. Ma se chu ti chung po chuan hua chuan tel ve chu a lo la phal sak thei chuang lo. An sui boy ngam to bok si lova lung oi lo deuh chuan an ho taringot mai ani. Hua chuan zizei chu zanria ei dum puya chuan a soma. Ani na dik tak chu shil adu ani. Hetiang restaurant chang kang taka chola. Ei tur man to tak ei hi angai kher lo wasin. Sum tho chua har sat te lul nen. Khoya po eng po ei la ibula chuan ka ei tui vek thawang ti in zizei chuan a shil nge. Thil shil tur che kani wang zo kania. Bodyguard kani lo. Wazi kania. Zizei chuan a lo oi tlat lo. Amma a min pui tu kha. Hua chuan ni lom ni. Bodyguard po ni la ka yai lo che. Kei po eng ma kani big lo hi. A lo ti dai. Ma se hua group CEO kani chuan nun nuam le him zo kapithei don che sin. Ati po in. Mi house anu pui ni chu kachak shan pa lem lo. Bodyguard ni hi kalom tok viawe. Ti in a lo chang zil si. Mi pa fel takanya wangin. Ati huna po ngai ngam takin. Afa pa chu anu chia thei don ni ina siya. Hua po in ani na chu alapom thei lo tia siya ta wang chuan. Soifia in siya chian tir pet po chu
tum zui ta bik lova tuk le chuan hua chung te hmu pui tur chuan ZCI chu a in pi fel ta a an fa pachung chang po chuta chuan hril tum bawk ani pi chuan anupui chu adu lo thu chu lo soi le ma se akal bo na chan kha enge mo tak ani nge yang kalo shwai ho huna po kan ni na hi ka hril lo awangin kan sia phlata ngai don ania ti in pi chu a hril lo khlap ma sia pi ril ruwa chuan ama pui tu nula hlir kha a om tlat thung atupa la chu alu lul na samai bok si a anin chen theina na malak dan tur ngai twa vat ngai in a hreta ama chan tu number chu me chhuakin awa bia a naktuka angaya khan in huila ti in va som zai zizei po chu hlim tak chuan a local ve mai boka min puya wang khan rul le che ka duani ti in vila panga ngot mai chu pe ka lo tum ta thut mai chu ba kha tlero man to tak tak te chu lak tirin hei hi imana tanani hi katupa khan me che thalo tak ne tuma karim ti lo ani nangma hian nei khal dai ro ti in ala thlem zui pasal ka nei to ka ti kha ka pi in chen kan tum ka ti po kha kan thul le to a itupa po ka mu to lom mihlim thei tak ni in ka sia zize chuan alo ti ta dai mai ani mo ma se ka tupa chu anui kha theilu tuka ka hau thin zo ka sin ti in makalo ti le a fel khop mai ati le phe chuan mak ati tul tula engpo ni se mangai na hi chuan in nor lui thengot ani si lova chu me chia chu kalo mu ve phot anyang chu ti in a chang taringota pi chuan phun hluk hluk chungin atupa te chu in an siam chapa chuan alo nga ka ri thei mel deuh chuan a in che ve thlap hua te po chu lo thlengin a me chelo shwai chu zizia I alo ni reng mai si mak an thi tlangin alom hle ama puitu ani thu te chu asoi chu la engkim mai chu a in merem deuh thlap to mai ma se buaina pakhat a om le ta kapi ama khan itupa chu wa group CEO ani thu khai soi sia zizia in alo ti ta thut mai le kapi thin hi enga tinge lim ilo chan le runga thina ti in wa chuan alo tong khal vata pi po chu do soi ang chuan om der taringot atupa chuan nupui thatak anei theinan hausa deuh anga a in soi top thu te chu soi ta zaya zize po chuan alo oi ve maya Peter ani to bok nen sha thiam na chen ani ani company lama na thok turin hwa chwa kal le a pi le zize te chuan bazar ve thung pi chuan thomnu man to tak tak te chu le sakatuma ma se sang ni chia poisa ane wang le wa chuan a pi chu alzheimer nat na nei ni a asoi wang khan zize chuan buaina an to ma a chu dor chu chwa san pui wat chu toma lingthenu fa le fu te nen khan anin tok man tlat mai hetiang dor changkang lutuka nangni mire thei khan engi ti ve do na ti in leni chuan alo usit ngal hle ka pasala pi ni hi ti khan tong khom hau su zize chuan alo ti fat ke inu po shwai lovin ipi chon chu ilo shwai ve lamo anu chuan alo ti le vak vaka zize nu moi ni ani chuan chungkwa kan ni ti na ni chu pi in alo ti po in nangni bodyguard chungkwa ve mai mai kha chungkwa kan ni lai ka shilove bolho bom hai thini an zia kha alo ti le hloi hloi ifa swal re uve mole swale engi ka fanu pakhat zok te chuan full group CEO lai anei phasin I tupa ve kha a ka soi pe lo zok ehe nang ang nura thlak tak hian engtin nge fanu fel tak zi sei te hi ilo nei thei zok chu le kapi du tok ro kanu ni to lo kanin kar po to fet to kal sanang nilove u naw nu re thei hle ma ula pasal hwal house deuh mai ka ne lom thomno thar moi deuh in ma mo ni kha kan le sakang che u a khang lang che chuan engzat man nge min le sak thei ti chu kan lo en don nia so kan du so lai mi po so pi ber chuan kor chu kok kwal ta duat duata lini te chuan thu chunga bop kho kher me chuan an lo thlir top to zizei ero chuan atok to kapi aza thla kania alo ti zung zunga a holu tuk an hausa lom le chawang alo ti zel si million nga chuang man hu chuan le ta choka
Lini chuan alo thik hle. Chutiang mansa chu fua chuan ala le sak ngai der mai si lova. Fua po chuan poisa chu uiveu ma se. An lo trong ba ve lak lo to bok si. An tum deuh man to mai. Ma se chung an thil le sak zong zong te chu kut bul lo bom lo hai mek ne na chuan an pe fai ta veka. Lini te ho tur chuan kut ina an thum no le sak ang chia ha a. Alo khai bor tuar mai an mu chuan mak an ti in angai na an shelo hle a. An ui hle bok. Pi chuan thil man to tak tak te chu zai chu le sak le chau thova. Fei pu in chung ko hau sak tak in ze pan ni arin thu te soi phai hial. Zai ero chuan pek let le mai chu du thunga. A in thla shunga ni. Baby ne na chuan naktuka ipa le pi te kan hudon nia ti ina shela. Ani po chu lo phur ve kop mai. Adin mun chu a thawak lo te shea a. Alu ana deuh reng bok. Damdor in lama te kalin na chok na te avale hial. Chuti lai chuan bai mana du lova kalsan tu kha wa ne na chuan alo let ve meka. Ama khan ka shisel lo lutuka rampo na in enkol turin ka kalta ni kha ti in ain soi thiam ta zaya. Ma se hua chuan nupui ka nei to ka pisha pui na thlapin min du lo tu ka boy pui sui ngai lo ti in alo naram mak mai. Doktorin adin mun achat lo thu alo shela lungai taka awm lain bai khan alo zong hua coffee in puya chuan alo som jun be nen hian in nei tur kan ni a katlan bo san daya a chan po bodyguard kania ti a dot min shilwang ani ani na dik tak hi sha em ati chuan eng thil nge mu sui tum le ti in zai chu alo meng phok le wa group CEO ni hi bodyguard anga in sui ve thawin dot alo shil cha ni mo goldigar ini le ni lo a en ve du thawni karing ti ina shila hwa le api te na hwa group nei tu an ni thu an lo soi to te chu she chhuakin achang le bodyguard tang mai in rethe tak ang khan an lang le tho bok si a she thiam nei noi to lo bai la chuan indian mun a in thlau lutuk kalsan makla I him zo kang ti in million nga chek alo pe ke chuan rethe te ni lai pu in ka kalsan lo nang chuan I kalsan ni lom ni goldigar dik tak chu ini min lo she thiam ro ti in zai chuan alak sak du lo a medical report te ro chu a thlau pal lo maya pai chuan alo charwat ehe ima ilova sialve I thi jep to a waril na dan turte ingai to anga yem engtin nge ti chung khan ila play theizo ka ti in alo hau shap mai anin bula hwa chuan alo ngak reng to a nupuya ta na somnun le tumin ke bulvel te chu moi takin Jeremy le secretary te nen chuan an lo cheya an biru zui zai alo kal chuan chungbun te chu pe ka tuma ka du lo engmai la ka chang hian ka du lo ti in zai chuan a chang thadu thlat lo mai ani na asep chung chang te chu chuan lama mangin lat san chu atumani wa po chu ain soi thiam na save hle a zai kal son tur te chu akwa lui thlat bok ka du ngai lo shim che ire thei lai le I hausak nu po hian kala hmul ngam reng che ani chu wang chuan in chenila in mu hi ka du to lo ti in na thei ang ber chuan atong khum lui le ngat bok bai soi ang khan mani masial taka chu adu lo ma se aril ru athlak thut na chan chu wa chuan chui chian adu ve tlat thung rel runat le lunglen in kop chu alana ve ngat khop mai pi ber thleng chuan an mang ang to zai la damdoi ina om zui ta bok nen fei chuan en kola hua a chen thu le tinat adu lo wang ni thu te chu a shila a thi nuwa a fa pa chu wa chung kwa te ne na chuan lo pek sak mai tur chuan a cha bok chuti chung zong chuan ni tin hua chu a chen na bula chuan alo vakal zia thin ani ome pi ber po chuan atupa chu a shethiam sham tur chuan angin sak ve le a khale chen alo nga chin dan te atel lova alim lo zia te shilin adai wi chu apingi nge chuta chuan zia in akal sana wanga thataka le khazir atum thu te zai nei tura mi hau satak ni atuma wanga a thorim zia te chu mu theya zai po chuan hua chu wazong mule in a in chera wang chuan ngai dam te adila
hlim takin an in kua a an in fawp vawng mai hun reilo te pawh nei sela kalsam tumna a nei tawh lo hlim takin an pahnih chuan hun an hmang dun a piber pawh in thil hlu tam tak nen an inah chuan alo hmuak bawk music competition ah pawh chuan chak ngei turin a inbuat sei so a a fapa nen pawh chuan inbuaipui tha hman meuh lo chuan an in ngai thin hle piber chuan zizei chu a in ang chia an in chu ngai tur a hrilin an chhungkua chuan hlim takin zanriah te an ei hova zizia in fapa alo nei reng tih Lini leh Fu te chuan an hre chhuak a media ho hnenah chuan an thlalak te chu an pe chu chan chin chu a dar chak ngal hle a in elna an nei tura te pawh chuan mong thalo tak a nei zizei chuan a hlau hle hua group pawh in press conference an ko zui ngal bawk chutah chuan Lini te pawh kha an tel ve nge mahse an ni chuan hua chu bodyguard mai ni lovin CEO alo ni reng ani tih te chu an hriat chhuah phata a kumruk chhungin mipui hma ah a in lan voi khatna ani tlata tuman an lo la hringai lo zizei chu dan ang thlapa anupui ani thu le an fapa pawh chu hua group ro chuntu tur ani thu te chu alo pang zui tamaya piberi pawh in atupa le anupui te chu tuma hmuh sit le tih puai a phal lo thu alo sawi ve bawk zizei pawh chu hmanhmawh tak chuan lo langin a fapa hmuh pui tur chuan hua chu a hruai hawta a feifei nen khan lo awmin an pa fa chuan hlim takin an in kua wangwanga piber phei chu a ki deuh tha reng tawh mai tunah chuan chhungkua an pung ve leh dawn ta e chawhmeh chhawp tumah zizei lo phei chu a tlut a thut mai a damdawi inah chuan rang takin an hruai ngal doctor chuan brain cancer stage sang tak mai a neih tawh thu alo hrilh a a tlai tawh beise a awm tawh lo thlahnih bak a dam tawh lovang tiin hua chu a hrilh bawk chu thu chuan a ṭhawngin a rilruah na hle tih thei engmah a nei tawh si lo zizei zawk chuan alo hnem a in kua in an tap dun damdawi inah awm ngawt ai chuan a chhung te bulah a hun tawp hman tam theih chu a thlang zawk a fualah chuan an company tlak chhiat awang chuan a pa a dam lo thu le engkimah amah chu mawphur tu ani thu sawin zizei chu lo an khum chiam le ngal a ala beng zui hua thinrim lutuk chuan alo hnek hrep mai Lini te nufa pawh in an lo thlir ringa engmah an sawi ngam lo Fu group an tla chia tih a hriat nu phei chuan Lini chuan Fu chu nei tumna reng a nei tawh lo anu erawh chuan zizei chu dam ṭha lo riahva hmuhin a ngaih tua ve deuh tlat mai mahse Lini tan bawk chuan in ilna hma chhawn tir leh tur chuan ava dil sak le a zizei chuan alo rem ti a pa dam laia a hmangaihna tikha a ngaih thin thu te alo hrilh a cancer ani awanga a dam ri lo tur thu a sawi phei chuan anu chuan makalo tiin a khawngai hle a a chunga a chet dan te awang khan a in chhir hle bawk intihsiakna pawh chu a hmawr an bawk dawn ta Lini pawh chu intihsiakna chuan tel ve le in zizia e cello a tih chhiat sak zawk kha Jeremy chuan lo thlak sakin amah zawk chuan a hmang ani tih reng a hre lo a tumlak law lai tak mai chuan a hrui chu a chet a thut mai a zak takin a tlan haw a pa pawh chuan an chhungkua a timual pho tih in thinrim takin a haw bawk a nuziangi erawh chuan a fanu zizia e cello tum lai chu hlim takin a lo thlir a hua pawh chuan ṭha taka in elna a hma chhawn thei chu a lawngpui hle tih hriat takin a lo thlir wang bawk an hun liam tawh te a mit thla ah lo lang chuai zizia chuan nuam ti tak leh a duh thusam ang chiah chuan cello chu a tum a mawi taka cello a tum zawh tawh hnu chuan zizia chu hlim takin a nui ver a mahse voi leh khatah a tlut a tawp mai rang takin a hua te chuan lo tlan khawm a damdawi in lam panin a tlan pui mahse chan hman ani ta lo pianun lehna hi a awm ani ngai chuan ka lo ngak reng ang chi chutah chuan nang nen na tar dun hi ka duh ani tiin a thlah ta ani